Tûnah ka tlam na kawng hi Khanpui le Pehlawn inkâr kawng ani a Tûnah chuan helai kawng hi darlawn sakordai suangpui lawn ti ve tlang dunga mi zong te zinkawng ber hi ani ṭhin a soitom khan NHIDCL ho kawng siam kawng thar alo komta avângin thlang lampanga chuan mi an tlan ta zawk a heta hian hemi kawnga hian an tlan ta vak lo ani main road ni ṭhin kha Tûnah chuan kawng hlui changta a ala tha khop maya an zawh zen to lo avângin kawng te pawh tlo deuh te pawh ni mânah le an mi hian an tlaw zen to si lawa helai khua a mite Khanpui le Pehlawn in khua mite in tlaw pawhna in kal pawhna kawng kha ani ta deuh ber mai a chuwang chuan in kawng pawh hi tiangah hian chuan kawng hi a tha a tlawa a zawh tu a tam miau lo avângin maw Khanpui tangin kan phei zela Pehlawn khua kan lut dawn ani chuan Pehlawn khua dot che chu Phaileng East Phaileng lo to dawna khat tang kha chuan kawng chu a zawin darlawn thlengin kawng manuam to dawn ani lui kan han zo ania kumlin huwa hianin a voi khanan helai kawnga hian kan tlan le ta kha ani a lung le thlak le mai a re vong khop mai re takani li thei pai kan tok lo re reng kawng ni ṭhin a kha Tûnah chuan kawng zawh zen to lo khaw pahnih in kal pawhna lek a lo changta a kum tam tak lo zawh ṭhin tu te tan chuan helai kawng hi lung Tilêngtu ani lo thei lo ani Pehlawn kan lut trepa Pehlawn khua hianin bawng hi an vul tha nge mani selowa bawng hnute hi hmânah tang tawh khan an nei reng maya hilai tilampang tlang dung hi an supply ani deuh ber maya Pehlawn bawng hnute ti hi lar maya Mexican cab driver ho phei chuan an hon nem thei mai ni voin thleng hianin mar chu an bawng vul dan erawh hi chu kar kha chi lo hei tui khur an nuam khom mai helai hi chang chuan Tûnah chuan bike te kan han sil ria helai vela hian e kan chawla bike te kan han sila tui hi nuam mai a nuam takani kawng tha hi mi zong ti lim tu ani kawng that avang hian tu man thin rim ngai lova kawng a that hianin avan nuam em ani vek mai ni chuwang chuanin kawng tha hi kan nei thei nan thei to pi chhuah zelangu siam lai te pawh hianin en pui la mo
กงชากันในไหมเดี๋ยวนี่เปลอนครัวกันหลุดตาให้ฮีอันใส่เปลอนครัวจุอันนี้เปลอนครัวกันลูลุดตาลิ้นนัวไว้ขนานเปลอนครัวกันการลูตาใส่ตองคานกันสินกงเบอร์นิทินขัดตัวนะชวนกันเจาะเซนต่อแล้ววะชักตู้กงดังเราอมต่อวางินที่เฮียนกงขอฮาร์เราหนีผาตาขวบปอฮีกันหูเซนต่อแล้วว่าที่เฮียนต่อปอเราตนน่าจูอะไรปอฮีเราเรเวเดวทีนั่นนี่ที่เฮียนอิสไพเลงเนนข้อินซอมตีเดวฮีอันนี้อันนี้นายเอ็มมาเราจูก็ฟันอันนี้เวทับทุงอันนี้อีเปลอนครัวจุดอันนี้คอมมิงเราชัวดานเราฮิจูก็zawhบีกแล้ววะก็สวยไทยแล้ววะว่าจุไฟครบไหมเห็นเปลอนครัวอะไรนี่อันตะพายแรงจุกันละดูดเราเดี๋ยวให้บุอันพาวนัสทีนครบไหมมันกูมาจ้องตัวอันเราตีชินดาอันนี้บุรุมเตหิอันงาเทบิกไหมเปลอนครัวฮิตินจอมเมเล่บงหุเตตีเวลเตโปฮีอันครัวเฮียนินอันนินเตาเดลเวียวนี่ไงตัวนี้เซลาเปลอนครัวเขาเซตักเขาดุงเซตักกันนี่มีเจ้าครัวเช่นค่ะที่เขาดุงเซติเตเหี่ยวมา north east เขาดุงเซติเต north เขาดุงเซติเตเขาดุงเซตกเตปอนี่มานะมารอจูตั้งปุยทุยนครัวมีเจ้าครัวจูเขาดุงเซเดเวกตีไทยอมไหมเสียไม่ให้กงน่ะคานินอมเวกกันดูไม่เสียกงน่ะอมเวกกันดูจัตวางินติคานกงดูว่ากันอินตร์เฮียข้าวางคานกันขวาเตหิอาศัยเทียมขดุงสีกีเวกตูอันเราหนีผ่าตาอันนี้แกเมราฮิกับแกงมาเมียงคานินบนเนตะกับว่าเมาตะเลมแล้วว่ากับช่วงไปเช่นแล้วว่ากุศลคำเวเดตามารอดสุให้ที่คันเปลอน
Pelin is Phaileng khua kan lut le ta chia ani hi is Phaileng khua chu ani a hei ro hi chu ka kal photo wangin ni karan vlog zui to lo mayang hei hi is Phaileng khua ani a kong peng alo omanga hei ding lampang hi song puilon tlang dung pan na kong ani a chuan vei lampang hi darlon pan na kong ani ve thum ani ti hian darlon lampanin tan zel don ani tok patango bye bye vek kule